kum sang khaza ko kum kha nia heti lai hian pol sari kazir me kani thian po kanga thin khop maya kan thian ho kha mi pa le meichia kanin kom khom dul dula heti lai hian kan thian mi pa ho kha chu pol riat te po an om to kan mol tlang em a veilem nei lo khan kan hlim ve em thin thung kan thomana in kan thlen chin po hriat thei thin khop mai kan riang kha section ruka kanin thena kan section a khan keini angrol kha kan tam bera tuma kanin kom sang ngai lo ti thai ani cholni te khan riang danga kan leng ngai lem lova kan section huam chunga khan nuam kan ti em a kan inzui dul dula kan nui wara tuma in ti boy po kan om ngai lo rui thei thil khan min ti boy san lem lova mi pa ho kha chuan zu han lem ve zeu kha chu an nei ve zeu thinin ka sia chu po ariman nam ve niang a ti vel tur chau kha ani chen ruina tur po an nei lo shima an ngai ven em lo boka lerol chwa lai dang lam cha khun lai kha ania rui anga om te khan cha ka an rui tak tak ngai chuang lo kan thian pa supara kan ti phei chu thian ho zinga apor thei em a abeng cheng berbok rui dara ching em boka a rui dar lai mi veng tlangwal ama ayu pa kan venga lo leng thin te kha an hnung lama rum deuina mel zuya thui fe an kal hnuwa ka beng done monile ati zui buya ngai sak zui le lem lavin anui zui le war thin kan thian ho hi kan hming tak ne lavin thian ho kan in ko fiam dan hlirin an hming hi karon soidon a chan po min lok palang hemi kum sang kha zakwa somkwa hialom ka hun ton to anuam ka ti le ka shia reng fo thin pakhat chu jun ni ria ta lo her chuaka kan hlim em a kan sa ho ka ni deuh ber mai a chan po wal ka pantan ni tur ni tlat heti lai hian tv na yan na tem em a kan section a po khan in thum vel che nan la nei tv nei te po khan an in bola antenna sang puyan da chu chuan man fu chuan a fia ve em a aman fu lo vek chuan in nei tu pai nan her kwal vela a fem pon atangin aron tila ulawa chung lama tangin o tikhan a fia le lo an lo tia in nei tu pa ber kha a boy ve thin khop mai kan soile zuayanga sang kha zakwa somriat parukum kha eni angrol ho kha chuan world cup kan merciat ve ma sakber kuman hialang chu hemi komphei hi chuan kan section a khan tv nei pakhat chi an la oma kan thian pa amara kan ti mai thin te hian an neya black and white te reuh te mai kha ani nge world cup en tur khan an ina kan kal khoma an in hi motor kong pui anania a oi lai takani le ngal box si an ina la khan kan leng lo na samai si an kom chakte varanda a tv an hong chuaka rem lavin kan en ta thap maya antena khan aman fu hlei thei lova amur sura a koi zor boka in nei tupa in kan en chung song khan antena hera a in khela te kha kan mu be zeu thei chawani heti lai hian kan lano pang ve dewa tv phe zor le a in khela te ber mu thei box si lo po chu mu nom te deuh chuan kan en reng thowa kan ti murmura kan bolami ten kan thu soi kha an ngai thalo po ngai to lovin kan hriat ve danin pele in khalthiam zia kan soina sa em a keini ho khan pele kan la mu po ka shelo kan thian pakhatin pele pet nat zia a soi chu kala reng thin pele te chuan a pet na lutuka tuman bolan chu ngam lova ama ina khalchar chara le lampol bek in lo dang dona pele ne nan in char sa pele na boble lama pet thoka atlan tang le a gol lama bol chu a pet waka le lampol gol veng tu in a omina lo danga a oma bola tlang zoka a gola mi pui lom lutuk auri po an ram then om te pon an she thei atia a soina sa khop maya a soi oi om thiam box si ro pui hi kan han ti khopa pele kha kan ngai sang ta em mai ani kan soi chon le na phei chuan chuai turu hret chuan kan han soi chong ve le a khati khopa pele pet na chung chang kha kan thian pa khan khoi mi nge siat po ka shelo keini ang thawin in khela voi khat en na ani ve thawa chu po an in khel chung zongin a in khela ta mel tak nial po kan mu thei lo kha nia mana tang to in mi te aya thil shaturu thei deuh hi chu
kan lo om ve reng alo ni don hi tu te nge in khela eng hmel nge an put po se lo khan a soilam kan war tala mu mal nei lo ma ila world cup ka ane pha chuang reng lo kun rei fe chu kan soi zui ba ka in khel kan tuipui pha a me ni som thum pakhata an ton kha jun ni som ni pakwa an zauta a se to ka ron ra a ron len fe to nu te khan a me pa in khel kan sha ta se to kha kan pet lui thin nuam ve tak chu ani Maradona ni tata in ngai po khan nual thin ani hetiang hian kan no pan zual lai world cup kan en dan le kan ria dan chu achiang lo de ruai maya kumsang kha zakwa songpo a world cup alo thlen meu kha chuan kan lo changkang ve to de hleka kan venga po tv nei in thum lai an lo om ve to a kalar nga ta lo ni to bok nen an jersey rong zong nen kan mu ve theita nuam hi kan va han ti chiang tak em o kan nu te khol la kan pai ruwa school ate khan dokana compass kan han vit bora kan khol la ken kan han suya Maradona ban bun ang kan tia kan phiar supa kan phiar sa te kha a phiar thiam ve lo te hne na tui thak ten kan han thenga nuam ve thei tak chuani Maradona ban bun ang chu kan bun supa Maradona khan khol la ku ta phiar kha abun ve rengem ti phei ka chu kan selem hlei lawa heti lai hian pol sari ka zirme ka ti to kha pol sari kha chu bot exam tur kan ni si world cup boruakin min chia hne na samai boxi kan chung te po khan min khap seng lawani ber mai min na hri ka kai le ngala ka min na chung khan in khel en kha ka thul pha ngai lo shim kanina tanga hlawak lawa kapute ten oma anni khan tv an nei ve to a anin chung khat mu pin kan in no a no pang kha chu chhuata kan thu mai thin kanin rem khat lat thina tu voi nge ava ui ve ti ri po a rizing thin kop mai July ni ria ta lo her chhuaka kan ron Maradona Pol Argentina le oi Germany in final an khel don ta kan phur zia chu pui mep takani mi malte le engko sani moni te po khan Maradona le apol te chakna torin kan tong trai pui na sakhop mai kan man ro nei ang khan Argentina ram flek kan siama zana kapute ten pona an tv an hong chhuaka in khelan ton ta kapute te kot lai zau puya chuan kan khat mup maya German lam tong nen kan in tong el khuma in khelan han tona mani om huna kan thei to pin kan lo tang ve a kan thom po athangiang mai van doi thak takin kan tan em Maradona le apol te chu achak lo zo ka an tang ta hlau maya kan thiang hno phi ani deuh ber mai kan trap chuwa rol chhuwa mewin kan trapani khatiang reng ka thil tor nat kha khang hun lai khan a om ngai po ka shelo tun thleng hian khang hun lai ang em a world cup ro pui ka ti kha om le ngai to lo in khelan ton ma in Italian nula le tlangwalin moi lu toka to be number 1 an ron sa te kha ka benga hian ala cham reng thin kadam chung zong hian ka thei ngil thei po ka ring to lo heng hun lai hi chuan se tok mai ni lo football tak po kan pet phave to a football club rang te po ading nuala kan thian ho po khan club kan din ve a anuam ve thin khop mai ole world cup lam chu kal san da yang o khatia world cup te azo nu kha chuan lekha po kan zir ngor ve deuh to a bot exam tur kan ne wangin mani phak to kin kan tang ve ni school thren khat phei ka chuan night game te an siam hiala kan school po khan siam ven tuma ma se har sanna engemaw awma wangin an siam le talo kha nia tluang takin final kan exam zawa kan tho veng hal to khop mai kan hmaluka Christmas lo thleng to dona Japan lo le tlang sam te po an lo par le tran to a kan thian ho pon ni tin thing kan pura kan in zui dul thin in rin nia luya kan in sule a tu dang ma kan otbik lawa kan hu phak le kan hriat phak chin kha kan lung oi puya kan hlim em thin ani heti hun lai hian meichia ma ni ela ka huai em a lo em ka nei ngai lo zan thima te khan lo ka nei ngai lo reng makati ve deuh thin chu kapa kha zana len chua khan alo ho ma deuh hian kan kota hian a khuri ka hra zia kapa lo ho to don ani chu ka tiril rumai thin a khuri ka hria ta tanga reilu tuk lawa hian la deuh hleka apen ri hi ka hra zia
a kho ka hriat na kha kan kong ka bul mai kha ani thin si hlawena po ka en lawa ka hlau ngai lo hrim bok zan kha chu fia ngei ka tum ta a ka pa lo ho hun om vela kan in bul lok thom hriat phak si ka hmu thei ngei na tura hian ka lo bi ruwa heti lai hian zandar kwa pel to ang heng hun lai chuan dar ko vela chuan a re rui to thina tv nei lo kha tam zo kan la nia karen pot lo po kha an la om nual mai zana kan mu ma a zinga kan tho ma le em thin ka pa po chu alo ho ta nge ya ka thori po kha aring ka tia wangin thok po tho thangam lawin ka lo en kara kan kod lai en war wangin chiang dawin ka mu theya he mi zan hian ka pa chu a kho ta lo renga in chunga chuan a lu ta engma thil dang lam thleng om lo ka pa lu hnu lok chuan lu ve mai ka tuma ka pa chuan kongka lo kal mana kongka mi ron hon sak chuan rum dawin min mela khoi angei le na len ka phal lo ka ti kha min lo ti bung vota ka thil ti te ka soi chuan ka pa chuan i a hlum lo chaw ani chu mu mai te min ti vin hlora kei po chu ka mu ngal thuaya kha mi hnu khan ka pa len chuan alo then ma hian a khori ka hrele zia tho makka ti ve khop mai ka thian te bula ka soya ipa chuan damlai tha nei aniang antia ka oi mi alo thung damlai tha om ka ring lo hrim he mi hnu da ya hian kan kom thang kong pui sira thing katana chhun pachan lai takania mi kong kal hmu tur po an om lo kan veng kha veng mor lama ni wangin chhun pachan lai phei chuan veiwa kan tlem thin khop mai he mi thum hian kan veng ami pika pi hi ka chak deuh loka hian ka omna lampana em pura local hi ka hmuwa kan venga ko sa thei pol takan nia kan section huam chunga mi po an ni lova ram na thongai lova nuam sataka ko sa thei ve chin ka an ni ve a katia ema phur ka hmuta mai kha makkati ema pika pi chu khoya nge kaldon le ema phur boxi awan mak tiril ru chungin kalau en renga reilo te le lam ka hoi zok tia chuan pika pi chu ka hmuta reng lova ka hoi son chung khan pen khat po pen man lawang ti tura reilo hi ania makkati ru tok chu ka hoi kwal ruaya khoya nge kalman dai le ti in keima chuan ka phun mola ka hmuna lai pan chuan ka tlan ta vata kong thlang vel te chu ka han en kwala kong thlang la chu a fai tul mai boxi pika pi om reng ka hmu zo lova amak ka tilu toka ka hoi kwal na sakhop mai atu ka andora ka kala pika pi chuan dora lo nga ka du zong ka lei pa chuan ka pi huanin nei ve em ni ka ti ringota pika pi chuan makti mel za thian min ana ma se engma phei chu soi lova chete chu kan nei ve a ma se kan en kol man lawa ni hi alo ti thave maya ani le ni min chhun khan khoya nge kala em khai phur boxia makkalo tilu toka ka hoi son chungin lo bo da i boxia ka ti le a pika pi chuan khoya ma ka kal hlei nem dora ka buai ni leng zakalom min hai mai ani chu alo ti le maya makhi kan ti khopa kan venga pika pi mel ang le ama ang deuh hrim po an om kala selova mi kan la tlema kan in shavek boxi khata tang khan damlai tha hi om tak tak ani ka ring ve ta hial ani pika pi tha ka hmu hnu kum hni lai chu aliam to ang tia chuan tum khat chu kan veng ko na ka kala kon hi kan hlat ve ang renga a hun lai ka chuan an la em po khan kan tha chuang lova kona ka kal ka hole lam chu kong puya kal lavin kong te tu huilar chu aleng ve ang ti ang vela zim konga hian ka ho thunga chu mi konga chuan in hlat ang reng deuh hian in pathuma ding ve a kan in lama po tho ba ka ka thian nu te na oma an in akal ho ka do wangin chu lam konga chuan ka hota a ka ma loka hian kan thian pa a chhuna zana kan zui thin super kan ti mai he kala super min lo ngak te tin ka kawa alo hoi deuh zuka akal nula ka ngei chuan vin fe hian a ming pum lol chuan ka kawa ani la chu a ma ai chakina kala ati san man thiam a hak ngun navy blue a hale ngal min lo ngak du lo chu ka ngei a anunga chuan chak zetin ka zui zela ka kal chak deuh le akal chak ve zel boxi
ka thian nu te in zone na then chuan lut lovin a kal tlang zela chu pa mai chu ati taw ni mo ti in ka thian nu te na po chuan lut a bik lovin ka zui ve ta zela vin fe hian ka kawa ti taw shat pa loading te ka ti po chuan ading du chuang mi lo voi khat min ron en le zoka nui po anui lo ati taw chiang mai ti ril ru chungin ka zui zela motor kong puichin ka wa chuak chu ka mu zui ta mi alawa awan tlan chak em be mole ka wa chua chal don chiang lu tuk ti in anin lam chu thin rim zatin ka pana kan in lam pan lovin anin lama chuan ka kal phei hlok anin ka thlen chuan kong ka in khar chu ka pothong roka supara chuan tep chia hi alo siama alo in chop nok rum maya chutia ka lut thut alo mu chuan apuna sakher mai phok hru hian min lo ena inge i ron ti dona alo ti buya keila chuan thin rim zathian iti tawle to emni min lo nga du mi alawa ka ti hlura ka ha boxi ka tho chamlo chaule ngal supara chuan ringot chuan khoya mo ka nga du lo che alo ti le buya isereng luti te in lama ka mai kal reng kha selo der ve su kalo ti vil hlura ani la chuan angai na hriat lo mel zathian min ena khoya ma ka kal reng lo voina ka chuak lo hrim jing choi khama hi kala boi pui char ti pa in atep chasiam lai chu ko kha keila chuan do ti soi chiang lutuk nang mai ni chiang lutuk iti sa thak lai po tu nai hak lai chia hi ani iti tawin min ngak du lo vel ani kha kala ti tan ta na keila chu ka thada tla hluam mai boxi supara mel chu kan en chianga ani chu thana tlami alo thunga khati khopa chaka ka ma kalte chu a thlan te po tlak ve om tak chu nia ma se a hilbel thung si supara chuan min en run a hoi kwal deuh shuka katha damlai tha ka nei atia a hoi phok shuwa keipo chu ka lo hoi phok ta shu mai kan pahni chuan lau em in kan che ta vaka pona kan tlan chuak dun roka kan che ring dun na samai thui fe kan tlan nuwa kan chola supara chuan kati tak khoya ma ka kalmi alawania dot ka sei chuan pathian po ka ngamang ati tak hiala wangin athu soi chu ka oi ve ta ni ani phei kha chu sleeper po bun man lovin na tlan chuaka kelongin kan in thleng min tha nge makan ti tho chu kong tluanin kan soi duna ato pa chuan damlai tha nei hi chu an tama andam rei du an ti in kan in hnem dun thei ta ni he mi tuma superatep siam hi kan soi tel sha mange asiam zo me kha chuan reject a in play da ya play ya in forward dai thung forward a in play le dai loi si asiam thale thiam to si lo adang dai ve khop mai hetia kan thian pa thla ka hmu nu hian ani la chuan in ti theinan taka manga kan thian ho kan in ti thiam lo deuh po khan min ti thaina na mang fo le ngal kan thian dang te kha chuan an hlau deuh thina kei chu ka hlo zong ani ve vak lova ka hlau ngai lem lo a ai kha chuan pangang po ka hlau fe zok dam lai thla an soi po ka shefowa ka oi te chiam ngai lo ba ka mu thei khan an om ka ring ngai lova mu thei tura ka ngai lo hrim ka mu ve atang kha chuan alo mu thei nge ya ni ti chu ka chiang ta khop mai damlai thla han soi ta ka chuan amalam dai kuma le taluk nila sang kha zakwa somriat panga kumvel kha ania heng hun lai po hian hlo nei ngai lo a thuai an ti ang chi kha kania ka pi phei kha chuan meichia si hi ikol rong si i ngai tom thin e mai min ti fo thin mani aram hnuai kalnul te kha ka ching thina min hauna sa thei thin khop mai ka chung te khan min ngai tua thin sia ka pa po khan min vuak pha fo thin reng ani heti hun lai hian kan venga po veng hmor lam om kan nia wangin kan in po afa lang renga ni tin school kan kala tun lai angin tiffin kan pai ve ngai lo chollok kan tia mani ina chhun choi turin kan ho mai thin chhun cho kan ei zo a school kan kal le mai thina veng hla deuh tan kha chuan a ha thak du ve thin kop mai kan school kha kan veng ton tir lama oma kan in kha chu veng top lama om thung kan in kong lama khan tu ma horwal pui turan om lova mun fal deuh lai hi keima in ka kal tlang zia thina ni
kan in thlen ma hmun fal deuh lai ah hian in hlui ve to lam lian ang reng zet hi a awma chu in chu pitar le putar hian an lua thina ni tin kan kal tlang thin fal deuh ma se ka hlau hran lova veng lun lai nen ka hlau lo dan in ang reng lo na pakhat ma ka nei ngai lo pitar le putar chu kapi kapu kan ti maya anina khan tui in po ka dil fo thin keilo po midang tam takin an kal tlang fowa tu manan hlau thu an soi ngai po ka shelo khalai kong khan keima danglam na bi ka nei lo shim shim tum khat chu ni dang ang thawin ka school kal chu chhun chol lok lain chhun cho ei turin ka hole a ka thian te ho kha chu kong hnuai lama kal ngai ve kan nia keima chau chu kong chunga kal ngai ka nia zai pa ra chung chuan ka kala ka kal man hmo hran lem lo hemini hian khwa tha in nia sa em a chhum tlem te po hmu tur om lo alum em le ngal pitar le putar te in ka thlen hona tui in dil ka tum ril ro nge ni reiru tok lawa chuan anin po chu ka thleng ve maya chhun pachan lai taka ne wangin mi hmu tur an om lo reng pitar le putar te po chu khoya nge mon kal ni anin kongka chu alo in kal daya tui in ka chak to te reng nen khoya nge an kal le ti in ka hoi hu huwa anin sir thlang dewa hian per kung lian ang reng deuh hi a oma ara lai taka ni nge an per hi ara hnem thei sia ara lai phei chuan lo kan dila in du zat lo ro u min ti mai thin heng hun lai te hi chuan per kha tu manan zor ngai po ka shelo an lo sen lo kha chu ata troi vel mai thin ka tuin hal box si chuan per chu lo ka tuma ka pi te chu an om huna ka shil le mayang ti in ka in thiam chapa an om lo lai lo kha chu ka she ve deuh hlek ma se ka in sum thei ngang lo per kung lam chu pan ka tuma ka hoi tha chu per kung bula chuan samse ngil em mai hi thlang lam hoi hian lo thua makti deuh chuan ka en renga ka pi chu asama lo ngil vek ani hi awan mak em zinga po khan ala kir reng sia ka tiril ruwa heta in nei tunu pitar ka soi hi samkir toy tuak war vek to hiania asama lo ngil sei ta em mai chu makti lo rual po ani lo chutia makti dewa ngoi renga ka thlir reng lai chuan chu samsei chuan kalam chu alo hoya alo hoi dan po chu ring her hoi thalei thei lo ang deuh hian alo hoya a mel ka han hu chiang chia chu ka phu chiang kher mai a mel chuan nulapa ngai ang mel deuh hi apuwa amit chu atung zong in a oma amit murong chu a hring thung he ram huai ti pa in chak lutukin ka tlan chenga la thui lutuk lo ka tlan hnu chuan bok khup thorin ka tluwa ka hmui ka so ka athi du em le ngal rang takin ka thowa ka tlan le ngal chara kan in khan don chepa bok khup thor bok chuan ka tu le ta ama ka so na ngai chi chu ka so le a tapman po ka ni lo ka tho wata mui thi zoi chungin kan ina chuan ka tlan lu roka ka form korma po thi a kai na sakhop mai ka pi le kan u naw zinga te ber kum thum mi chi a chuan lo ama ka naw chu chhuata lo mu hil le ngal chutia kan tlan lu ta rok chu ka tho ma lo ring deuh bok nen ka pi chuan enga ti khut thin nge ni I thom te khadim ve deuh thin te naw moi ti thodon sin alo tia keila chuan engma ka soi thei lo ka pi in min han en chiang chu ka lo thi na samai box si eng ti zia nge ni swalpui nei le to em ni khoimo local te alo ti chula ka thil hmu chu ka pi hne na chuan ha tholop chung chuan ka hril zunga ka pi la chuan ramhuai hmu ni chu ramhuai mai hlawa tlan chia chiam tur ni hleinem pathian ring tu te tan chuan a hlo om reng lo nangma khan hlau zawk ang che chu mole alo ti ol sam eta ka hliam ta chu min silfai saka ka hliam ati fai hnu chuan ka khu po ka lo so kak nuai ani ti ka she ve chau ka pi hi ramhuai ti vel le thasang ti ang reng te hi hlau ngai mi alo mi pa pon ma nia ria nuwa man ti chi alo na hmuna po ma nia ria ngam ngat thin kha ani ve a ka hlau em po chu a sha thiam vak lo eng vaka ma min ngai sak lo reng karam huai hmu lampang chu ngai sak vak lem lo chuan chon hulam chu skulikal thei don lo ani kha I hmui po kha thoi ti ranga yang avung na sa boxi kal lo mai ro
inu lo ho trep to ang alo hon huna damdoi na in ba thoi tir don nia min tia hon chefai chu ka hmoi chung ka ka chuan min da sak tu ta kanu po chu alo thleng ve vat renga damdoi na chuan min kalpuya ka hmoi chu mun hnia min lo chil saka tun thleng hian ala ser nge nge mihring hian kan hlo lua ta wang hian thil hi kan hmu sual fo thin ang ti ka ring ma se hlau lo le ril ro fim tak chunga kan hmu hi chu kan hmu sual lo ti hi keima a ka chiang em thin he mi tum po hian ka chung te khan ka hmu sual ani an ring bik lawaniang I hmu sual mai mai niang po min ti lo shim no panghuai sen ve tak kha kan ni thina he mi tum hi chuan ka hlau ve khop mai ram huai te chu mi hring te tan hlau turan ni hlei nem an tia min soi chun zom pui em lo keima po chuan a hlim chona ka hlau bak kha chu ka hlau chun zom bik ta chuang lem hlei lawa ka nun phung pa ngai po ka zo le wata ni tin school ka kal le hnuwa po engma ka hmu to ngai lo mulei la chuan ka vom tokang ka tiril ro ve thin ania ma se ka hmule ngai to lo shim hetianga thil ton mak pui po nei ve nual hi an om ve thin khang hun lai phei ka chuan ram lama che ta thangte lui kal sha tak te po khan soi turan nei tam thin khop mai ka pa te ho ti te hi ka ngai thla thina ka hlau ngai lo shim voi khate ro kha chu kanun phung te boi khopa hlau ka nei ve ta he mi tum hian zana ka in khoma kan in khom ban chuan Christmas karol na sak tur hla ziranga ya ti tur dang ka nei awangin la po zir ve lavin ka thian te po ka hosana keima in ka hota karena om lova tha eng de urwai thung ka thian nu u te na thil lam khoi tur ka nei awangin ka thian nu te in hnuai a u te in lua chuan ka chuk thla an varanda thim de urwaya chuan en chiang mang hlei lo hian ka zuang thla deuh thura ka ma chia hian mi pakhat puana alu tuam hlun hian ngoi rengin lo dinga amit chia lang theya min lo en deuh runa ka hlau lu tuk le ka phu chiang lu tuk chu ka trering na sa khop mai ka zuang per ngal dor nge ni ka thian nu te chu an lo mu to enge ni ti pa in kongka chu an ron hong wata ka hlau lu tuk chu ka khur zoi zoya ka thian nu te chu an ron chuaka enge ni an ron tia min han mu thut chu makan ti mel na samai keila in engma ka soi theilo ka lo ding khur zoi zoya ka thian nu chuan in chunga min kai lu ta lo ding reng pa po chu a lo lut ve ngal mai bok ka han mu chian hnu chuan ka hria chian em kan venga mi a thuak lam chian lo wanga pona chhuwa dai ching hi lo nia a chung te hian an zong thin tu poima a khoi ngai lova ka thian nu te po chuan I lo om ve renga ni mo an tia an be ngal soka thingpui te an lum saka kei chuan ka thil ti tur ka ti zo ka ho ngal nal ka hon ko nga po chuan ka tukhum hi azatlata min zui tu om tat te khan hriat na ka nei nge keima ka in ti thaya ka hlau tul kan in ka thlenga kongka ka han lu che phei chu ka zuang lu ta ni deuh ber mai kha thil kher kha chu ka hlau zong tak mai ania ka thawa min man tlata ka to tang kha chuan hlau po ka nga ta khop mai hun te chu lo liam ve zela ka hlau na po in min kyan san le dai to kanun phung po pa ngai takin ka mang ve zela til dang lam deuh han mu zui po ka nei ngai em ta lo ka lo mu to ho po hetiang lam han soi chwa chang hian ka hre chuak ve le fo thin ti ba kha chu ka hre zui em to ngai lo kum tam taka liam hnu sang hni hnu lam dei to hian thil mak deuh mai ka hmu le ta heti lai hian kan hna wangin district capital pakhata kan oma tum khat chu keima in chung ko poimo scooty in aizola ka kala aizola chuan zan hni ka ria ka chung te phei chuan min lo hau nge khokar kong hla mani in kal to su me chata na him lo atula ni le sumo ten kal mai la min lo ti nge heti lai hian fa po pali lai ka nei to nge ni ti chuan aizola tang chuan scooty in keima chuan muang chang in ka in khal ho le ta khokar kong re tak me ka tan lai chuan bike pathum hian min ron le pela anung bera tan hian me cha sam sei asam rong po abuang lam deuh hi ani nge chu a phur boka min ron tan pel pa chuan muang changin an ron ti hloma
ke po chuan an hnunga chuan an mani muphak reng chuan ka zui ve ta zela ka hlau lem lo na a meichia ka ne wangin min ngai chang dewa niang muang changin ka ma chuan an tlan zela minute somni vel leka ko pakhat to mele kan cholpa zia na khwa po kan thleng to mai don ati in enge cho me ka lei ho ang o ti in ka ngai to pa vel mai maya chutia kan tlan bob bob lai chuan ka ma chi a mei chepur khan alo phur to reng reng lo ti chu ka mu theya a mei chepur la kha a in chei nal pa ngai ve bok si khatiang ram hnuaya khan chukse enge ti ang tham le mi om na tur chi reng reng kha om der bok si lawa makkati khop mai kong sir lam te chu ka hoi kwal na sa tu ma ka mu bok si lo a mun la kha aram hnoi em mai bok si nim pik ve ka ni mai bok si a ka hlau ta deu chu ka tlan chak ta thuta ka ma mi te pathum chu ka tlan pel ve ka reilu tuk lawa kan bazar na thin chu ka thenga chop me lei pa a chol tum chuan ka chukta a ka tlan pel te ho po chu an ron thleng chop chil ve ngal an ni po chu an dinga thingpui dora chuan thingpui inin kan chol ho ta ni nula phur ber pa zun ram thiara kal hlan chuan midang ho hne na chuan in thian pa nula phur kha khoi ange kal don a chuk na lai ber kher la kha aram hnuai ang reng bok si ka ti deuh sa sa a chu mi te la chuan kan thian pa po ani chi alo so ta tangin kan ron in zui char chara tuma phura nei po kan hre hlei nem an lo ti mai bok si makkati em a a phur chiang lom sambuang deuh le ngal in chei ve deuh hiania min ron tan pel hnu po khan rei fe a phura lom ka mu chiang lutuk ka ti ve tlat bok si an ni po chuan makan ti ve khop mai ka hlau ri ru ta khop maya chu mi te pahnih nen chuan kan ho na tur lo in ang bok nen horwa lang o ka ti ta seka an ni po chu an lo fel khop maya thingpui te kan in zo hnu chuan kan in zui ta dia dia tui vak lawa nula phur ber pa po chu akal na tur konga chuan a peng ta a tluang takin le ti in kan in mang tha a ni pa pahnih te chuan alaya min tlan tira chuti chung po chuan ka hlau ri ru khop mai kong tuanin ka in ngai bela phur nei tlat te khan ka in hre ve le ngala ka hlau khop mai hlau tak chung chuan tluang takin in ka thleng ve maya khata tang kha chuan khokar kong hla a chuan mani in ka tlan ngai ta reng reng lo ani ole heti hian alo top le ta a min lo ngai thak sak tu te in zawai chunga kalom em a tuna tan chuan hun man nuam le phot mai ule